in chunga ron thleng kha tian sek yang master ni in zan khat chung leka level 4 lai maya a in up thei dan hriat a du thu a ron soi chuaka yon chuan eng soi set loin a beizui ngal ma se yang master chuan ol sam te a loin vengin a lo beilet du hau lo mai yon chuan eng wanga beilet lo nge ani a hethiam lo hle yang master chuan tian sek te chu mi te ti boral tur le thupek zom turan ni thu an soi ma sa te a ma se yon chuan talen anei that ema wangin an pola som tur le ngai dam dil tura tian sek ai oron kal ani thu alo soi tat mai le chuta ngai dam dil nan le an pola alu theinan holy rank dragon technique a offer zuya yon chuan an ni ang pola atil du lo thu alo hil mak mai yang master chuan eng tiknia emo athutluk na athak le ni chuan tran pui tura a om reng thu hrilin laldum te ruang chu hlomin a thlok bo le ta ani suikhianu po aron tho chuak ve le ta engma soilowin tournamenta yonan ko ta pek kha apekir le a kalliam mai atum lai chuan yon po in lom thu a hril ve bok yon chuan theilowin lualan chu an buai pui le a ani po ataksa a chaw to in a che hlei thei to ngang lo kang mai kara lualan nen an let tareng mai van nei asiamin city lord le yang feng ten ron thleng hlawa yang feng chuan sil mangin aron tuam ngal lualan chu ni kho helowa om satlia ni in yon ero a power a man na sat em wanga ataksa chung lama hliam na tak tuar ani ti alo soi fia ngal zunga a spiritual si tuna aruak veka weapon wanga power ti lowa chuan chu cultivation bul thum le in nga na ber ania en kol dan kongo om lo thu le ama chakna a engkim ein nga thu aboi som pa in a soi ngal zung bok chunga thu soi te chu suikhian u point alo hreru ve renga atan po ngai thak hreom tak ani ve nge yang yon chu amumanga chambangin temple pakhata aron har chuaka ta chuan fire phoenix chuan a hliam zong te alo en kol dam sak vekhilo ni in chuti lai tak chuan aron har chuak le hlol mai a hliam te po chu alo dam vek to a an ngai tua fire phoenix power a activate khan in sualna power a nei satlia ringot lowa ma ni in ti dam theina power po alo nei tel reng hi lo ni in chu reincarnation god power zinga thil nei har satak ani nge lualan chuan aron har chuak le a muin lom takin akwa ngal bora yang feng chuan spiritual si chu an tes ngala ni chung leka ngai lo ole man vek to yan ji gua chuan a chak tok lo thu le a master aveng him zo lo chu za thla ka ti thu alo hril ve ngala yon ero chuan thil thleng zong kha ama ruwa man na ang vekati an ni awangin tu dangma pu mo turan om lo thu le tuna chuan adam to thu alo soi ve ngal lualani pa chu mu tura om to tak lo awangin lualan chu alungai hlea chung khat laina hnai bel tur nei heklo van lai tla ang mayanun man ai chuan yon hena a chia hlo ni tir turin adil taroi mai yon point nar chi ni lo tia hria chia hlo ni kher lo poa a khosak thei tur thu alo hrila lualan chuan engwanga chia hlo atana du lo nge ni an ngai tu awangwanga anu pui ni turin adu ni in in hria ma se chu tiang ngot chu ni thein a rechia box silo atopa lualan chuan anin nei somna apom thu aron soi chuak ta phong mai le yon chu a phuchiang hle yang feng po beiwai takin alu thak lo ain hia kwaltir ta vel mai to ani yon chuan yan ji gua nena ji feng city lama kir le a hliam te en kol turin le zia hu nena le khathon keng turin an hrila city lord po yan ji gua kalkonga buai pui turin angen ngal bok ti chuan lualan le yang feng tenen imperial city lamchu an pan le naka kalkonga te chuan lualan le yang feng te chuan yunming martial house le lingzao martial house te chu khai khinin an ti tui le imperial city gate an thenga chu chuan yon suang tuana akal thui tir man hle bok imperial city a hian kaldu chan pahni chau aneya pakhatna chuan
kum som paruk liam ta a chu family te chunga thil thleng zir chian ni in pakhat le chu liuziang a huai kir theinan lingzau martial house treasure man tangkai ani guard te chuan yang fenga bets phor chu an lo pom hau lo mai pier glass manga siam bets dang an lo di mana ma se alo ti bo dai to si yon aron che chuaka core disciple bets an en tir chu an tlang tir chiang hle mi pui pung khom chu an tam em awangin yon chuan makati hle a yang feng chu an hoi kwala feng yon arena an nei don ti alo hre thiam ngal chu arena a chuan thi thlenga insual tur ani don ani yon chuan engwanga insual tur nge an ni alo zot le a yang feng chuan mi in buaina an neya chin fel mai thei ani lo chuan a soi fel nan feng yon arena an nei thin thu alo hril ngal zung zunga chu baka u khin zu milim lian zet chu entir pa in chu pa chu self defender thaber le he arena ching chuak tu hi ani thu a hril ngal bok lualan chuan general u chanchin alo hre ve nual towa amingai san zong tak ani awangin le an chen na khopuya an kalrem chang bok nen mu nge ya du thu alo soi ve rawa ma se general u chu a hun tam jok border lama a man thu le khopuya alo kir chang poin imperial city laili bera a chena wangin mu a har sat thu yang feng chuan alo hrila helai hmuna lo om tura hrilin a kalsan hlomta ani chuti lai chuan mi te hlo ron le miza om fa paron thlengin an buai nuai ani ber kalkonga om mek lualan chu an ron chil mai dona wangin rang takin yon chuan a choison nga la mi te hlo ron li chen chuan eng ang mi del nge ka kong lo dal ve ti in a vo pu nga na ngal le yon point zoldo taka chang mai loin tu zok nge mi dela a unau nu om thalai ron ti buai tu chu ti in amit menga hriam hrai towa li chen chuan spiritual leopard mangin aron beizui ngal ol sam zetin alo thal ngal thok mai le ama ngei po sakorin nunglama a the thatop ngal bok li chen thin rim chuan anaw te hne na yon hual turin thu an pea an ron hual ngal mak mai an zinga pakhat chuan imperial city chunga chung ko hlun panga te zinga mi li family chung ko second prince laka buaina asiam thu alo hril mau mai le yon chuan li family a hriat ngai lo thu le mi chapo a piang te chu zirtir mai turan ni thu alo hril ve ngal mi a li chen chuan a power chak bernen aron bei vele ngota yon chuan ol sam zetin hnunglama a thlo thal ngal top mai se anaw te hne na beitura thu apek ta ka chuan yon poin angun nam ala chuak ve ta chuti lai chuan zia huan ron thlengin alo beng dai hloma li chen le anaw te chuan senior zia huan hne na chuan thiam thu an lo soi ngal zung zung bok lualan ron pen chuakin ama ti na tuma li chen te ron chet masak zia le core disciple zok an ti buai ngam zia alo soi ve ta zia huan chuan dam takin a hmu ngai lo thu le a master mingte zotin student bet so turin alo hrila yang feng po aron thleng ve a li chen le anaw te chu buaina siam thin an ni awangin aron zil ngal hloma an ti buai mek chu tournament atanga thlan chua core disciple ngat ani thu aron soi chua meu chuan zak tak chungin an phun ta ser mai zia huan point ngai dam dilin za tak chungin chibai abuk ngala li chen point in seru teu chungin ngai dam adil ve bok zia huan chuan savarol takkowin achunga achuan pui hloma khopui an fangkwal le tanta ani liuyan ram chu mun thuma then ania chungte chu outer city inner city le imperial city te an nia tuna hian outer city ya an ommek zia huan chuan arena zona tumpui hlomin chulai mun chu martial house tin atanga professional te in mu khom na ania chu mini kher chu imperial city nula mel thaber lingzau ron kalni khera lo nia mi te chuan an lo muak na sa hle
chuta chuan sui khian u po alo om ve renga abula mi pa pakhat chuan lingzau aya a mel that jok fe thu alo hil ve mek bok chu pa chuan lingzau to lai lir hnuk tu sajuk ke chuti nat sakin atal buaina lama lingzau chu a chuan na ata atla thuta yon azuk bo fu ta chat mai le a om bor mol mai chu mu mai phal rual ani lo tlangwal dang te po in chu mol mai chu an lo thlir ve reng boka yon chuan eng chena rei nge achunga a om ring don alo zot fiam zewa ma se a be sei angani haulo a hmai le akut pha ain rem chiang hle zia huan chuan lingzau martial hall lama a hruai phei zela ta chuan lian le apol te lo omin an lut turan lo dang mia mai lian chuan martial house aven him thu le misatlia tan lu phalani lo thu soin lut tur chuan apal tlang masak angai tur thu asoya achempui alek chuak ngal zia huan ron tong chuakin core disciple ni tura master yang yan lak lu ani thu an soya chumi rual chuan an bul hnaya omte chuan makti takin an lo thlir ve boka core disciple zinga mi pahni te chuan core disciple ni tur chuan a chhebera art rental ani angai thu lo soin ani la chu fourth stage of gathering spirit chau alani boxi lian chuan exam pass lowa core disciple tel veringot chu apom lo thu alo hil tlat mai core disciple dang te po in an pom lo thu an lo au chua pui ve luai luai ngal lian chuan yon nena abet so turin an hrila ma se yon chuan student ve mai laka so alo tum lo na samai thin rimin lian chuan aron beitan ta yon po angun nam nen alo in veng ve zela ma se a hne lo lam deuh ni na lang yang feng aron kala lion chu aron nek thal zot mai le an thoma that tak ema chuan elder zauting po aron thleng ve ta zauting chuan yon nena spiritual weapon level 1 le fourth stage of gathering spirit nen core disciple in yamo tin alo zot dai se zau huan phei chuan zauting hi teacher tenen anin kara thalem lo ti khria in a en zui peilawa akal san dai mai zauting bok churon tong chuak lein core disciple ni tur chuan exam pass ngei angai thu le lingzau martial house rules ding lai bo chiat arem lo thu alo hil tlat mai le student dang te po in chu an lo support le chu ti lai chuan elder tai po thin rim tak chungin aron lang hlola yon bets chu check sakin rules thiat ani lo chuan rules thar a om thei lo thu le he bet hi a phu tak tak ani chuan kong a om tur thu alo soya a phu lo ani ero chuan a chak lo na a soi sel thei lo tur thu alo soi bok elder zauting chuan core disciple a phu tak zet ti fin fianan exam buat sai mai tha ati thu soin exam dan tur chu misty foresa nisari chung hun man ani don ani student dang te chuan misty forest chu an lo mel khriat deuh vek towa ta chuan illusion sil le ramsa hlo om tak tak an om awangin yon chuan chu tiang thutluk na chu apom ngam tu mai nan ring lo ma se yon chuan huai sen takin alo pom mak mai se room chunga an lu nu in yang feng chuan fair taka exam ani don lo thu le an thutluk na pom lowa master yang yan lo thlen hun nga a that jok thu alo hrila yon ero chuan yang yan ron thlen hun ngak turin hun anei tlat lo tun exam a pasa midang te ka hup sak mai chu thil thaber ni in a hria yon chuan a om lo chunga lualan en kol tu tur zon sak turin yang feng hne na angen ngal bok zan lo nia yon chu in chunga thu in phenglong an tumrat rata tian yan sek yang master kha aron lang hal chat mai aril ru athak le thak lo alo zot zui ngala yon chuan mi tuemo aveng him theyani chuan athutluk na angai tu that tur thu alo khilta ani chumi zan vek chuan master gu le elder zioting tepo anin huvele boka master gu chuan tun thleng hian yon cultivation yam tak a hne lo dan ala he thiam lo hle engti kong po a that turin alo hrila ti chuan misty foresa thi tir dan tur kong an dapta ani exam hun alo thlenga misty forest lu na portal an hong ta rup mai le student zong zong te chu bracelet pek vek an nia
ni sari chung theilo te chuan spiritual power panga bracelet ti chiat turania ti chuan chan chuak tu tim ten an ron chan chuak don ani ma se chutianga an ti chuan exama fe la pom an ni thungang misty forest a chuan zirlai te chu an lut sap sapa yon po a hnu khoya alut ve ta ani